sak chuak movie recap kan lo lom le fi ka cheu kan channel a hian movie recap mo nom tak tak kan ron da china kan ron la da le zel don bokani khongein kan channel min lo la subscribe saklo tu te khanin min lo subscribe sak fek ula video mu nom tak tak kan da piang te in mu zel theinan notification bell kha min lo on sak ngei bok don ya tuna ilo thlir hawang u chak chuak movie recap video tharnen kalo lom le veka cheu tun drama chuan kum sang ni som paliati chuwa comedy movie behaving badly ti chukan thlir ho vele thung don ani kan tran tak tak ma in thupai mo deuh mai soi tur oma kan soi thuak thuak ange in lo en to thau chu karinga Korean serial Big Mouth recap kha episode 4 na thleng kan ti chuak to a ma se van doi thak deuh mai khan ni zana copyright strike ka donga anei tulam ten miron remove sak dei maya chun zom le tumin ka han edit ngel thina ma crm tak tak thei to lova chuwang chuan serial hi picture anga kan ti top te ani lo chuanin keima lama tang chuan ti dan wa kha om to don lovani copyright strike ki pathum a om vei chuanin channel hi acha thei reng to maya tundin huna hian Big Mouth ka upload awang khan pakhat ka don bel le a awai copyright strike ka nei to hi pahni ani to a pathum na ani vei chuanin ka channel hi acha to don ani chuwang chuanin khongain ka channel thar hi anga backup channel tur hi min lo subscribe sak venga description a khan a link ka da khongain min lo wa subscribe sak ve ngei don nia movie in channa chuan tlangwal pakhat rik chu haron langa rik chuan in anu thuthlenga ni khoshelawa lo let reng chu a mo alandana chuan rikanu hianin mani in ti hlum alo tumani mel he ani anu bula chuan le khathon te chu an lo om nei nuaya rik chuan in man mo takin ambulance chu akau ngalwat anu chu damdoin lama chuan anda phei ngala rika chuan in anu le khazi anung ber chu mo in a thian tha tak lo ni to thin ta na azia chuania Lucy i chuan in fapa le a thian tha berate aloin ngaizawng ro rengani ti chu alo shevek to hi alo ni chumi awanga mani nun na ngei po lak tum chu alo ni a ti chuan rika chuan in athil ton chu soitanin hun kal to chu aron in herlet le ta a rika nu Lucy hi zungol ve ni a afa te chu engthil ma hian a uksa ngai lawani rika pa ne na anin thendan ngot mei chu a soi reng thina rik chuan in farnu nain a ming chu Christine ani a klaban na thok mek ani bok a hnuwa chuan rika pa David chu haron lang le a ani po chuan in afa te chu angai sak bik san chuang lawa a to zen zen ngai bok hek lo rika chuan in an class a chuan in mei chadu ruk deuh mai hi anaya ma se tun thleng po in ni nai chu ala bengam thlot lawani rik chu Jimmy a mutur chuan in akal chuaka Jimmy a hi stripe club nei tu ani a chu club chu rika farnu thona club kha ani ngal bokani ti chuan Jimmy a chuan in rika chu dancer te zinga pakhat chu kausak tur hianin atira rik chu dancer in lama chuan Jimmy a tirang chuan kalta a ma sela an dancer chuan in stripe club pakal chu lo du lovin rika chu alo lem kwal vela rika chu man mo tak hian a thian pa bilia in lama chuna kal le ngal vata chuta chuan bilia nu Miss Bender chuan in rika chu kongka lo hon saka bilia chu anu chuan in bungrua ve leitur hian atir chuaka chuti hlan chuan rika le Miss Bender ta chau chu bilia te ina chuan an lo oma Miss Bender chuan in rika chu thutnai ngal watin chuta tang chuan in an pani in anin ngaizawng chhotan ta ni atu ka chuan rika ta thian dun churon lang la in ni nai biak dan tur te chu an lo soiduna chutia an thian dun a thil an soilai chuan Carly support chu aron lang ngal thoya rika chu enjoy puya hianin aron somani ni nai chu abial nu atana asiam theani chuanin dollar sang khata pe anga ma sela a theilo ani thungero chuanin rika chuan dollar sang khat chu apek ve thung angai le don ani chu thu a hriat nu chuan rika chuanin enjoy na chu rem alauti a ma se a hnuwa a hriat chhuat tak chu Carly sa chu gangster pakhat fapa ani ti chuani an poisa enjoy chu Carly sa hne na ape theilawani chuanin an that thei mai don sia rik chuanin sen lo lai chu bol ina chuan a hmuwa ani nataka chuan lo lai chu thalai te suang to na an thian nu ani a lo lai chuan in rika le ni nai te chu anin kop thei ngei tur thu hianin aron fui phura rik chuan in ni nai le abial pa te chu anin thenani ti chu hre chuakin ni nai chu abial nu ani thei ngei chu aringta an zirtir tu in class alak lai chuanin an ma ni zirtir tu chu ron chau thutin aboral tamaya chu tiang thil a thlenta ka wang chuanin zirlai te chu an hota ni class an ban tak sia chuan rik chuan in ni nai chu wa bia an zirtir tu pa vuina huna kaldun puya chuanin a somani ni nai bial pathlui kevin a churon kalin aron in rola ma se ni nai chuan in rika ruala an zirtir tu pa vuina huna kalchu adu thu aron soya atu ka chuan zirtir tu pa vuina hunani a
rika thian pa le ni nai te chu kar chunga chuan an lo lang an zirtir tu pa voina huna kal chu an lo tum ve me ka ni nai chuan in garbina music te chu moya ti thu soin rika chuan in ni nai thu soya shiat chuan in la zai fashan hian jos garbina chanchin te chu an soi vela atuk moya concert anei na tura akal ve tur thu ashil bok ni nai in rika thu soi ashiat nu chuan a hlim hle a ama chu som ve tura shilin an pahni akal dun adu thu te chu a soi luam ani rika chuan in o ti alo changin concert endun chu an tum thuta a chuti lai tak chuan an kar chu tu emo hian in hnunglama tang hian aron suri bura rika te anan chhuah chuan biak in an father chu alo ni ti an shia father chuan in rika te hna chuan thu pha choin an siam that le na tur sen sau zong zong te po atum vek tur thu hi ashila rika chuan in ni nai concert a kalpuya alo som to tak sia wang khan jimia bula chuan kalvatin concert na ticket lak sak turin angena jimia chuan in angen na chu alo pom saka chumi hma a thil dang ati sakve angai phot thu hi ashilani chumi turatan chuan in a dealer ten he na tanga damdoi la tur hianin ashila ti chuan rika chuan in jimia tan damdoi chu alak sakta damdoi chu ama chuan in akol thari a concert an kalna turin rik chuan in kar chu amamo le ta Miss Bendari bula chuan vakal la in a kar ho chu avadila Miss Bendari amamo te apek nu chuan phal takin rika chu a kar chu halo mantira atu ka chuan rika chu Miss Bendari kar walam tur chuan kal le ta a Miss Bendari chuan in afapa bilia chu shwaitel ve sham tur hian alo nge na ni ti chuan bilia le rika te chu jimmy hne na ticket lam tur chuan an kal dun ta a ma se chu ta tak chuan jimmy an alo phatsan renga ni ti chuan hre chuak ta antan concert na tur ticket chu alo le sak reng lova rika chu athin rim hle ani chulai hmuna chuan ni nai po chu haron kal ve a bilia chuan rika pa chu kara chuan mu in awa en chianga rika pa le bilia pa te chuan in meichia an lo omdun pui ti chu an va phok ta ne chu tiang ani taksia chuan rika chuan in ni nai chu concert na hmuna chuan a hruai le theidon talawa thil thlenga wang chuan in ni nai hne chuan ngai dam adil ngal bok ni nai chuan in rika ngai dam dil na chu alo pom saka atu ka chuan rika chu school kal le to in zirtir tu thar chuan in anma ni class chu aron zirtira chu an zirtir tu nu po chuan in anau pangte a zirtir lai mek chuan in abaural vele tamaya engi omzia ni don ni an zirtir tu awang bok chuan an class lak lai chu du tok le in rika chu a honga ina athen chuan anu kar siam sak tu mechanic chu abia mechanic pa chuan in anu kar siam thatna tur chuan in kar khatvel tal alamamo bel tur thu hi ashila chumi ma chuan a kar man tau tak chu lo mangri mei tur hian atiani rika chuan in kar chu amo in a hlim le a bilia le ni nai te chu hruain an leng chuak hawa ma sela zana chuan police pakhat hian in an thian ho chu aron man pal ta lau mai ma sela an man chan tak zo ka chu mechanic pa ruang kha anu kar an mu chu awang chu alo ni reng sia rik chuan in mechanic pa kar khal thei dan te chu ashil ta veka ma se police ta chuan in rika chu tual thatu nge ani chu an ringa zona an zona hmuna chuan police chuan in rik chu zona azota rik chuan in mechanic pa hne na anu kar father in asut chiat sakawanga siam tura anda thu te chu ashila chuti lai mek chuan lawyer po chu aron kalve a chu nu chu father in rika chan pui tura aron tir an nge rika chuan in thiam lo na chu apa chunga chuan a burbun ta vek zoka police ta chuan in rika chu an kal tir le ta ni ti chuan rika chuan in lawyer nu chu a in thleng hian awa thla a ma serin lo deuh mai hian in lawyer chuan in rika dam doi nei chu ei sakin a roita a chutia mule malpo shelawa a om lai chuan rika chu wa nei tanin a thlema ma se rik chuan in ni nai a hmangai to awang chuan in thil eng ma ati puita lo ti chuan lawyer chu aina chuan thla felin akal san le ta a ina a hong nu chuan a farnu christine chuanin a thian nularwal tha te chu aina leng tur hian alo soma chuta chia chuan ro man na thar naiin bilia hena chuan zan khat atan chawa chulai mun chu stripe klapa siam chu aril rok ta a chuta tang chuan in dollar sang khat chu an mu chuak thei wat dona karli sukuta hlan ngala tum thu chu a hril ngal bok rika chuan in anin choina a chuan chaklawa ain ngai to wang chuan ani pakhata rik chuan in arwa manna chu afarnu le afarnu thian te kianga chuan soive in anni hau po chuan in anlo shelo na samaya bilia po chuan in anu chu som telve in rik ero in tha alo ti chi alo hle bilia akal chu alai chuan miss bendari chuan in rikala ka chuan ngala chu le ta a ma se rika chu alo in sum thei to hlo bilia chu halo let le thutin
anu thil ti chu aron hmana rik chuanin bilian hena chuan anu chu pindandang hruai va tur hian ashil ngalani rik chuanin jimmy chu asom ve a chan po bilian nu beng dai thei tu tura adu wangani chumi hnuah chuan party chutanin bilia le rikate chuanin sum thanem tak chuan hai lut ta a jimmy churon thlengin rik chuanin miss bendari kyanga chuna thon liam ngala party an zo hnu chuan ni nai chu rikam tur chuan ron kala a chan chu tual thana khes chungchang vela wang khanin rika chu angai tu deuh hiloni rik chuanin ni nai chu apindana chuan hroi chavin anin hnai sot to hlea an pahnia anin kis don lai tak chuan miss bendari churon kalin rika chu aron thlem kwal vela chutia miss bendarin rika angam sarani ti asia chuan an pati in kara thil thleng aom to nge ani ti chu ni nai chuan a thiama rika chu akal san ngalani rik chuan ni nai chu umzoin shilfi angia la tuma chuta tak chuan ni nai chuanin achung changa rik le carly saten in choin an lo nei ani ti chu a she chuak zuya chu thu asiat nu phei chuan ahma aina thinrim chu azwal sotani an boy noi lai chuan police te chu lokalin phalna lalawa party an lo buat sewang chuan ahmuna om hote chu rikatiam lovin an man ta veka ni nai po an man telve taksia chuanin rikapo chuan nuam lo ati hleni atuka chuan rika chu police station a chuna vakal le a chuta chuan ni nai po in alo hmangai ve to rengani ti chu a she chuakta ma se thil thlenga wang chuanin ni nai in rika mel mu po chu alo du to lova rika chu lungnor tak hian in lama chuan a hole ta apa chuan in ron kolin a thil ti awanga boina na sataka to thu chu por tak hianin rika chu aron sila movie chu kalchhun zom zelin thil thleng to ta chu aron lang oya mun dang ron lang le in rika chuanin a hoina lama pianga chuan boina atok de oreng maya ti chuan aswalta puang turin biak in lama chuan a kal taringuta father nena chuan miss bendari nena ti sa chakna swala an tluk lu dan te chu asila chuta tak chuan father chuan in rika churon swalin ani po chuan in miss bendari chu alo ngaizawng ruve lek hialo ni a chu thil than nu chuan rika chu miss bendari te na chuan vakal le in anin kung kaina chu kum khwa ta na ti to pa du thu hi awasila ti chuan rika chu damdoi in lama chuan anu muturin a kal le ta anu chuan in lo chhon watin rika chu alung chhelhe a lucy chuan in afa panhena chuan engkim siam thaturin le ati swal to te chu pom thiam tur hianin alo shila anuina athoshil te chuan in rika chu chakna thar apele ta ma se carly sa chuan in lo nang chingin rikan anin choina sum ala pek lo wang chuan in aron chhuwa chala rika kutang chu che sakin rika chu alau thong to hlea ma se carly sa chunuin rika hnena chuan athil ti te chuwang thuanga ti mai ani thu ashil rika chu akal san da a anuwa chuan rika chuan in lawyer chu va muin anuwa chuan rika chuan in lawyer chu va muin police station a omek achian te lak chhuwa pui tur hianin awangena ma se lawyer roina turin poisa anei boxi lo ti chuan lawyer chuan poisa pek tur anei lo aya part time na atho tira lawyer chu police station a chuan vakalin rika chian hote chu ala chuak ta veka damdo ina chuan rika chuan in anu chu atlo le a chulai hmuna chuan ni nai chuan in part time na alo thok ve reng mai rika chu anu pindana chuan lutin anu hnena chuan in in then na lekha chu ape a apasal chu a then tak tak thei to tur thu ashil bok ti chuan rika chu damdo ina tanga chuakin ni nai chu ama hmutur chuan in aron kal ve a rik chuan in athil ti awanga a in thiam lo thu ni nai hnena chuan soin a thin lung chung rela thuam te chu a phor chuak ta veka ni nai po chuan in rika chu